Bung sawm pakhatna. Tin, heti hi a ni a, Hazor khawlal Zabinan chu chu a lo hriat chuan, Madon khawlal Zobaba te, Simron khawlal te, Aksap khawlal te, Hmar lam tlang ram lal te, Kinerot chhim lama Araba lal te, Phai ram lal te, thlang lampanga Dor khawzo sang lal te, chhak lam leh thlang lama awm Kanaan mi te, tlang lama awm Amor ho te, Hit ho te, Peris ho te, Jebus ho te, Mizpa ram Harmon tlang hnuaia awm Hiv ho hnenah te mi a tir a. Tin, an sipai hote zawng zawng nen mi tam tak, an tam lam chu tuifinriat kama ṭiau vaivut zat zet, sakawr leh tawlai lir tam tak nen an thawk ta chiam a. Chung lal ho zawng zawng te chu an intawk khawm a, Israel hote chu beih tumin Merom tuiah te chuan an riak khawm a. Tin, Lalpan Josua hnenah, Anni chu hlau suh, Naktuk hetih hun hian anni ho chu tihlum sa vekin Israel te ka rawn pe mai dawn e. An sakawr tha te i chhah sak anga, an tawlai lir te chu i hal sak dawn nia, a ti a. Chutichuan Josua leh ralkap mi zawng zawng te chu Merom tuiah te chuan an va thawk ta thut a, an bawh ta a. Tin, Lalpan anmahni chu Israel te kutah a pe a, an bei a, Zidon ropui thleng te, Misrepot Maim hmun thleng te, Chhak lampanga Mizpa ruam thleng tein an um a, pakhat mah zuah reng nei lovin an that vek a. Tin, Lalpan a tirh angin Josua chuan an chungah a ti a, an sakawr tha te a chhah sak a, an tawlai lir te chu a hal sak a. Tin, chutih lai chuan Josua chu a let leh a, Hazor khua chu a la a, an lal chu khandaiin a that a. Tun hma chuan Hazor khua chu chung lai vel ram zawng zawng zinga khawpui ber a ni. Tin, chu khua awm zawng zawng te chu khandaiin an that vek a, an ti chimit vek a, nung tawh phawt chu pakhat mah an zuah lo. Tichuan Hazor khua chu a hal ta a. Tin, chung lalho khawpui zawng zawng te leh an lal zawng zawng te chu Josua'n a man vek a, khandaia beiin a that a, a ti chimit vek a. Lalpa chhiahhlawh Mosia'n thu a pek ang khan, Mual pawnga khawpui lo din sa tawh te erawh kha chu Hazor khua ngawt lo chu Israel hote chuan pakhat mah an hal lo. Chu khua erawh chu Josua'n a hal a ni. Tin, chung khawpuia an ral lak zawng zawng te leh ran te chu Israel-a thlah te chuan anmahni pualah an nei a. Mihring erawh chu an tih boral vek hma loh zawng khandaiin an that zel a. Nung tawh phawt chu zuah an nei lo. Lalpan a chhiahhlawh Mosia thu a pek ang bawkin Mosia pawhin Josua chu thu a pe ve a. Chutiang chuan Josua'n a ti zel a, Lalpan Mosia thu a pek zawng zawng chu tih loh reng a nei lo. Chutichuan Josua'n chung ram zawng zawng, tlang ram te, chhim ram zawng zawng te, Gosen ram zawng zawng te, phai ram te, Araba te, Israel ho tlang ram te, An phai ramte nen a la vek a, Sair tlang han sutu Halak tlang atanga Harmon tlang hnuaia Lebanon ruama Baal Gad thlengin an lal zawng zawngte chu a man a, a that a, a tihlum a. Josua'n chung lal ho zawng zawng chu rei tak a do a ni. Gibeon khua awm Hiv hote tih chauh lo chu Israel hote nena remna siam khua reng reng an awm lo. Dova an lak vek a ni. Lalpan Mosia thu a pek anga a tih chimih vek a, duhsakna nei hlek lova a tih boral theihna tura an thinlung tih khauhsak a, Israel hote dotir thintu chu Lalpa chu a ni si a. Tin, chung lai chuan Josua chu a kal a, tlang ram atang te, Hebron khua atang te, Debir khua atang te, Anab khua atang te, Judai tlang ram zawng zawng atang te, Israel tlang ram zawng zawng atang tein, A nak ho chu a ti chimit vek a, Josua chuan an khawpuite chawpin a ti boral vek a. Israel-a thlah te ramah chuan a nak ho chu pakhat mah awm an awm tawh lo. Gaza khuaah te, Gath khuaah te, Asdod khuaah te erawh chuan awm chu an la awm. Chutichuan Lalpan Mosia hnena a sawi zawng zawng ang khan, Josua chuan ram pumpui chu a la ta a. Tin, Josua chuan Israel hote chu an hnam inthen dan ang zelin an rochan atan a pe hlawm a, tichuan ram chu ral muangin a awm ta a. Bung sawm pahnihna. Hengte hi a ni, chung ram lal, Israel thlah ten an tih boral a, an ram Jordan lui ral, ni chhuahna lam ram. Arnon ruam atanga Harmon tlang thleng te, chhak lam panga Araba zawng zawng nena an neih sak lal te chu Amor ho lal Sihona, Hesbon-a awm chuan Arnon ruam sira awm Aroer khua atangin ro a rel a ni a. Tin, ruam lai taka khawpui te, Amona thlah te ramri, Jabok lui thlengin Gilead ram zat ve chungah chuan a rel bawk a. Tin, chhak lamah chuan Araba-ah Kinerot dil thlengin a ni a. Tin, chhak lamah vek Beth Jesimoth kalna kawng lamah Araba tuifinriat, tuifinriat al thlengin a ni a. Tin, chhim lamah chuan Pisga awih pangper hnuai thlengin a ni a. Astaroth leh Edrei khua awm Rephaim hnam la awm chhunte zingah chuan Basan lal Oga a lal a. Ani chuan Harmon tlangah te, Saleka khuaah te leh Basan ram zawng zawngah Gesur ho leh Makath ho ramri thleng leh Hesbon lal Sihona ramri chin Gilead ram zat ve thlengin ro a rel a. Lalpa chhiahhlawh Mosia leh Israela thlahte chuan chung hote chu an that a. Tin, Lalpa chhiahhlawh Mosia chuan Reuben chi te, Gad chi te, Manasseh hnam zat ve te chu an rochanah a sem a. Tin, heng ram lal ho hi a ni Josua leh Israel thlahten Jordan lui ral thlang lampanga an thah te chu. Lebanon ruam, Baal Gad atanga Sair tlang han sutu Halak tlang thlengin. Tin, Josua chuan Israel hnamte an inthen dan ang zelin chu ram chu an rochan atan a pe hlawm a, tlang ramah te, phai ramah te, Araba-ah te, tlang pangper ramah te, chung chu Hit mi te, Amor mi te, Kanaan mi te, Peris mi te, Hiv mi te, Jebus mi te ram kha a ni. Jeriko khawlal pakhat, Bethel khawdepa Ai khawlal pakhat, Jerusalem khawlal pakhat, Hebron khawlal pakhat, Jarmuth khawlal pakhat, Lakis khawlal pakhat, Eglon khawlal pakhat, Gezer khawlal pakhat, Debir khawlal pakhat, Geder khawlal pakhat, Horma khawlal pakhat, Arad khawlal pakhat, Libna khawlal pakhat, Adulam khawlal pakhat, Makeda khawlal pakhat, Bethel khawlal pakhat, Tapua khawlal pakhat. Hepher khawlal pakhat, Aphek khawlal pakhat, Lasaron khawlal pakhat, Madon khawlal pakhat, Hazor khawlal pakhat, Simron Meron khawlal pakhat, Aksap khawlal pakhat, Taanak khawlal pakhat, Megido khawlal pakhat, Kedes khawlal pakhat. Karmel tlanga Zokniam khawlal pakhat, Dor khawzosanga Dor khawlal pakhat, Gilgala Goyim hnamho lal pakhat, Tirza khawlal pakhat, lal zawng zawng chu 31 an ni. Bung sawmpathumna. Tin, Josua chu a lo upa a, a lo tar ta hle mai a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I lo upain i lo tar ta hle a, ram lah chu lak tur a la tam mai si a. Heng ramte hi a ni la lak loh chu, Filistia ram zawng zawng leh Gesur ho ram zawng zawng, Aigupta ram bula awm Sihor atanga hmar lampanga Ekron ramri thlengin, Chu chu Kanaan mite rama ngaih a ni. Filistia ho lal panga, Gaza mite, Asdod mite, Askelon mite, Git mite leh Ekron mite chu chhim lama Avim ram pawh Kanaan mite ram zawng zawng leh Zidon mite rama Meara, Amor ho ramri a phek khaw thlengin Gebal mite ram leh ni chhuahna lam Lebanon ram zawng zawng Harmon tlang hnuai Baal Gad atanga Hamath khaw luhna thlengin, Lebanon atanga Misrepot Maim hmun thlengin, tlang rama cheng zawng zawng, Zidon mi zawng zawng te chu anni chu Israel-a thlahte hmaah hian ka hnawt chhuak ang a. Thu ka pek che ang khan Israel hote rochanah siam sak phawt mai ang che. Chutichuan, he ram hi hnam kuate leh Manasseh hnam zat ve te rochanah sem sak ang che, a ti a. Amah nen Reuben chi te leh Gad hote chuan Jordan chhak lampangah khan an chanpual tur Mosian a pek chu an lo dawng tawh a, Lalpa chhiahhlawh Mosia ngeiin a lo pek tawh ang khan Arnon ruam sira awm Aroer khua atang leh ruam lai taka khawpui leh Medeba phai ram zawng zawng, Dibon thlengin, Amor ho lal Sihona, Hesbon khua lala thua khawpui zawng zawng, Amona thlahte ramri thlengin, Gilead ram leh Gesur ho leh Maakath ho ramri chin leh Harmon tlang zawng zawng leh Basan ram zawng zawng, Saleka khaw thlengin, Astarot leh Edrei khua a lala thu Basan ram lal Oga ram zawng zawng nen, chung chu Rephaim hnam la awm chhun te an ni. Chung ho chu Mosian a bei a, a lo hnawt chhuak tawh a ni. Amaherawh chu Gesur ho te leh Maakat ho te chu Israel-a thlah te chuan an hnawt chhuak lo. Gesur ho leh Maakat ho zawng tun thleng hian Israel ho te zingah an la cheng ta reng zawk a ni. Levi hnam te chauh a ni rochan tur a pek ve loh ni. A hnena a lo sawi tawh ang khan, Lalpa, Israel te Pathian tana meia thil hlan te chu an rochan a ni zawk si a. Tin, Reubena thlah te hnam chu an chhungkaw zir zelin Mosian ram a lo pe tawh a. Tin, an ramri chu Arnon ruam sira awm Aroer khua atanga ruam lai taka khawpui leh Medeba phai ram zawng zawng, Hesbon leh chumi phai rama khawpui zawng zawng, Dibon te, Bamoth Baal te, Beth Baal Meon te, Jahaz khua te, Kedemoth te, Mephaat te, Kiriathaim te, Sibma te, Ruamtlanga Zeret Sahar te, Beth Peor te, Pisga awih pangper te, Beth Jesimot te, phai ram khawpui zawng zawng te, Hesbon-a rorel, Amor ho lal Sihon-a milian ho, Midian ho te lala awm Evia te, Rekema te, Zura te, Hura te, Reba te, an awmna ram chawpa Mosian a lo tih boral tak te nen khan a ni. Beora fapa Balaama ai en thiam pawh Israel-a thlah ten midang an thah te zingah chuan khandaiin an that tel a. Tin, Reubena thlah te ram chin chu Jordan leh a kam zawng chu a ni. Heng ram leh khawpui te leh khua te hi a ni. Reubena thlah te tana an chhungkaw zir zela rochana an ruat chu. Tin, Mosian, Gad chi, Gada thlah te chu an chhungkaw zir zelin ram a pe a. Tin, an ramri chu Jazer khua leh Gilead ram khawpui zawng zawng leh Amona thlah te ram zat ve Raba khaw dep a awm Aroer thlengin, Hesbon atanga Ramath Mizpeh leh Bethonim thlengin, Mahanaim atanga Debir ramri thlengin, tin, ruamah chuan Beth Haram te, Beth Nimra te, Sukkot te, Zapon te, Hesbon lal Sihona ram dang te, Jordan leh Akam te, Jordan ral chhak lampanga Kineret dil tawp rak thlengin a ni. Heng te hi a ni Gada thlah te tana an chhungkaw zir zela an rochan a ruat chu, a khawpui te leh khua te chu. Mosian Manase hnam zat ve te chu ram a pe a. Manase chi zat ve te tan a ni an chhungkaw zir zela a pek ni. An ramri chu Mahanaim atangin Basan ram zawng zawng, Basan ram lal Oga ram zawng zawng leh Basan rama Jair khawpui zawng zawng te nen, chu chu khaw sawmruk a ni. Gilead ram zat ve leh Basan ram lal Oga rama Astarot te, Edrei khua te nen, chung chu Manase fa Makira thlah, Makira thlah zat ve te tan an chhungkaw zir zel ruat a ni. Heng Moab phai, Jeriko zawn, Jordan ral, chhak lampang te hi a ni. Mosian an rochan tura a lo sem chu. Levi chi te erawh chu Mosian rochan tur a pe ve lo. An hnena a lo sawi tawh ang khan, Lalpa, Israel-te Pathian chu an rochan a ni zawk. Bung sawmpalina. Hengte hi a ni Israel-a thlahten Kanaan rama an lak puithiam Eleazar te, Nuna fapa Josua te, Israel-a thlahte hnam chhungkaw puipa ten an rochan atana an lo sem tak te chu hnam kua te leh hnam zat ve te chanpual atana Lalpan Mosia hmanga thu a lo pek tak ang khan. Mosia chuan hnam hnih leh hnam zat ve te kha Jordan ralah khan an rochan tur a lo pe ta si a. Levi chi te erawh chu an zingah rochan tur a pe ve lo. Josefa thlahte chu hnam hnih an ni. Manase leh Ephraim chu Levi chite ho chu chumi ramah chuan chanpual an pe lo. An awmna tur khawpuite leh a dai vel ram tlatna tur hmun leh. an in lo khuarna ngawt lo chu. Lalpan Mosia thu a pek ang khan Israela thlahte chuan an ti a, ram chu an sem a. Chutichuan, Juda thlahte chu Gilgal khuaah Josua hnenah an va kal a. Kenis mi Jephunea fapa Kaleba chuan a hnenah, Kadesh Barnea hmuna Pathian mi Mosia hnena Lalpan ka chungchang leh i chungchang thua a sawi kha i hria a. Lalpa chhiahhlawh Mosia'n Kadesh Barnea hmun atanga ram va enthla tura mi tirh lai khan kum 40 mi ka ni tawh a. Tin, ka rilrua awm ang chiah chu a hnenah ka thlen leh a, amah erawh chu ka unau ka hnena kal ve te khan mipuite thinlung an tih tuisak a, kei erawh chuan Lalpa ka Pathian chu ka pawm tlat a. Tichuan, Mosia'n chumi ni chuan, Lalpa ka Pathian hi i pawm tlat avangin i kein a lo rah tak ram chu kumkhuain nangmah leh i thlahte rochan tur a ni ngei ngei ang, tiin chhia a chham a. Tichuan, ngai teh. Lalpan Mosia hnena chung thu chu a sawi a chin. Israel hote thlalera an vah chhung zawng te khan Lalpan a sawi tawh angin kum 40 leh kum nga zet chu mi dam tir a. Tichuan, ngai teh, tunah hian kum 80 leh kum nga ka lo ni ta a. Chuti chung pawhin tun thleng pawh hian Mosia mi tirh lai ang mai bawk khan ka la chak reng a. Hmana indo leh chhuah vah nan thahrui ka nei ang bawk khan tunah pawh hian ka la nei reng asin. Chutichuan, he tlang, Lalpan khami nia a lo sawi tawh kha mi pe ta che. Khatia Anak hote an awm a, an khawpuite pawh a ropuiin Kula hung khup a ni tih khami ni khan i hriat kha. Lalpa chuan mi awmpuiin anmahni chu ka hnawt chhuak thei mahna, Lalpan a lo sawi tawh ang khan, a ti a. Chutichuan, Josua chuan mal a sawm a. Tin, Jephunea fapa Kaleba chu a rochan atan Hebron khua chu a pe ta a. Tichuan, Hebron khua chu tun thleng hian Kenis mi, Jephunea fapa Kaleba rochan a lo ni ta a ni. Lalpa, Israel-te Pathian chu a pawm tlat avangin. Tin, Hebron khaw hming chu a hma chuan Kiriath Arba a ni. Arba chu Anak ho zinga mi lian ber a ni. Tichuan, ram chu ralmuangin a awm ta rih a. Bung sawm pangana. Tin, Juda thlahte hnam an chhungkaw zir zela an chanpual a ruat chu Edom ramri chin chhim lampang, zin thlaler thleng hialin, chhim tawp thleng rakin a ni. Tin, chhim lampanga an ramri chin chu tuifinriat al tawp rak, chhim chhawng liteng sawl atangin a ni. Tin, Akrabim chhohna chhim lam panin a kal zel a, Zin a va thleng a. Tin, Kadesh Barnea chhim lamah a chho va, Hezron a va thleng a. Tin, Adarah a chho va, Karka a kual khung a. Asmonah a kal zel a, Aigupta luiah a chhuak a. Tichuan, tuifinriat chu ramri tawp chin chu a ni. Chu chu chhim lampanga inramri chin tur chu a ni ang. Chhak lampang ramri chu tuifinriat al Jordan chhuah tak chu a ni. Tin, hmar lampang ramri chu tuifinriat liteng sawl Jordan chhuah atangin a ni a. Ramri chu Beth Hogla-ah a chho va, Beth Araba hmarah a kal zel a. Tin, ramri chu Reubena fapa Bohana lungah a chho zel a. Tin, ramri chu a kawr ruam atangin Debirah a chho zel a, lui chhim lama awm Adumima chhohna Depa Gilgal lam panin hmar lamah a kal zel a, ramri chu En-Semes tuiah te chuan a kal zel a, En-Rogelah a chhuak a ni. Tin, ramri chu Hinoma fapa ruamah Jebus ho ram sir chhim lam, chu chu Jerusalem a ni, thlengin a chho va. Tin, ramri chu Hinnom thlang lampang ruam bula awm tlang chhipah a chho va, chu chu Rephaim hmar lampang ruam tawp rak a ni. Tin, ramri chu tlang chhip atangin Neptoa lui tuite thlengin an kaltir a, Ephron tlanga khawpuiah te a kal zel a. Tin, ramri chu Baala-ah, chu chu Kiriath Jerim a ni, an kaltir a. Tin, ramri chu Baala atangin thlang lampangah Seir tlang thlengin a insawh kual thla leh a, hmar lampangah Jearim, chu chu Kesalon a ni, tlang hrulah a kal zel a, Beth Semes-ah a chhuk a, Timna lamah a kal zel a, tin, ramri chu hmar lampang Ekron hrulah a kal chhuak a, tin, ramri chu Sikronah an kaltir a. Tin, Baala tlangah a kal zel a, Jabneelah a chhuak a, tichuan, ramri chu tuifinriatah a va tawp a ni. Tin, thlang lampang ramri chu tuifinriat zau tak leh a kam chin zawng chu a ni. Chung ramri chin zawng chu a ni. Juda thlahte tana an chhungkaw zir zel a ruat chu. Tin, Zefunea fapa Kaleba chu Lalpan Josua thu a pek angin Juda thlahte zingah chuan chanpual a siamsak ve a. Chu chu Kiriat Arba a ni a, Arba chu Anaka pa a ni, chu chu Hebron an ti bawk. Tin, Kaleba chuan chu khua ata chu Anaka fapate pathum, Sesaia te, Ahimana te, Talmaia te, Anaka fate chu a hnawt chhuak a. Tin, chuta tang chuan Debir khua mite a han run a, a hma chuan Debir khaw hming chu Kiriat Sefer a ni. Tin, Kaleban, Tu pawh Kiriat Sefer han bei a, han la thei apiang chu ka fanu Aksi nupuiah ka neih tir ang, a ti a. Tin, Kalepa unau Keneza fapa Otnielan a han la a. Tichuan, a fanu Aksi chu nupuiah a neih tir ta a. Tin, a pasal hnen a va thlen chuan a pa ram dil turin a lo fuih a. Tin, Sabengtung ata a chhuk a, Kalepa chuan a hnenah, Enge i duh le? a lo ti a. Ani chuan, Eng emaw dil che ka duh a ni. Chhim lam ram ro takah mi awm tir ta si a, tuikhur mi pe tel bawk turin ka ngen a che, a ti a. Tichuan, tuikhur chhak ta leh thlang ta chu a pe ta a. Chung chu a ni, Juda thlahte hnam an chhungkaw zir zela an rochang chu. Tin, chhima Edom ramri va deptu Juda thlahte hnam khawpui hmawr tawngte chu Kapzel te, Eder te, Zagur te, Kina te, Dimona te, Adada te, Kedes te, Hazor te, Itnan te, Zip te, Telem te, Bialot te, Hazor Hadata te, Keriot Hezron, chu chu Hazor a ni, te, Amam te, Sema te, Molada te, Hazar Gada te, Hesmon te, Bet Pelet te, Hazar Sual te, Beer Seba te, Biziothia te, Baala te, Im te, Ezem te, Eltolat te, Kesil te, Horma te, Ziklag te, Madmana te, Sasana te, Lebaot te, Silhim te, Ain te, Rimon te a ni. Khawpui zawng zawng te chu a khawper te nen khaw 20 leh khawkua a ni. Tin, phai ram lamah chuan Estaol te, Zora te, Asna te, Zanoa te, En-Ganim te, Tapua te, Enam te, Zarmut te, Adulam te, Soko te, Azeka te, Saraim te, Adithaim te, Gedera te, Gederothaim te, khawpui te chu a khawper te nen khaw sawm leh khawli a ni. Zenan te, Hadasa te, Migdalgad te, Dilian te, Mizpe te, Jokthel te, Lakis te, Boskat te, Eklon te, Kabon te, Lamas te, Kitlis te, Gederot te, Beth-dagon te, Naama te, Makeda te, khawpui te chu a khawper te nen khaw sawm leh khaw ruk a ni. Libna te, Ether te, Asan te, Ipta te, Asna te, Nezib te, Keila te, Akzib te, Maresa te, khawpui te chu a khawper te nen khaw kua a ni. Ekron leh a chhehvel khua te leh a khawper te chu Ekron atanga tuifinriat thleng hialin Asdod hrula awm zawng zawng a khawper te nen Asdod leh a chhehvel khuate leh a khawperte chu, Gaza leh a chhehvel khuate leh a khawperte chu, Aigupta lui leh tuifinriat zau leh a kam chin thlengin, tin, tlang ram lamah chuan Samir te, Zatir te, Soko te, Dana te, Kiriat Sana, chu chu Debir a ni, te, Anab te, Estemo te, Anim te, Gosen te, Holon te, Gilo te, khawpui te chu a khawper te nen khaw sawm leh khaw khat a ni. Arab te, Duma te, Eshan te, Zanim te, Bet Tapua te, Afeka te, Humta te, Kiriat Arba, chu chu Hebron a ni, te, Zior te, Khawpuite chu a khawperte nen khawkua a ni. Maon te, Karmel te, Zip te, Juta te, Jezreel te, Jokdim te, Zanoa te, Kain te, Gibea te, Timna te, khawpuite chu khawperte nen khawsawm a ni. Halhul te, Beth-zur te, Gedor te, Maarat te, Beth-anot te, Eltekon te, khawpuite chu a khawperte nen khawruk a ni. Kiriath Baal te, chu chu Kiriath Jearim a ni. Rabah te, khawpuite chu a khawperte nen khawhnih a ni. Thlaler lamah chuan Beth Araba te, Middin te, Sekaka te, Nibsan te, chi khawpui te, Engedi te, khawpui te chu a khawper te nen khawruk a ni. Jerusalem khua mi Jebus ho erawh chu Juda thlah ten an hnawt chhuak thei lo va. Chutichuan, Jebus ho te chu Juda thlah te nen tun thleng hian Jerusalem ah an la cheng za ta reng a ni.